chibai le vek ule ole hei vo in chu Aizawl atanga kan kholam pana kan hona video toite karon da vele dona tuna kan tlan na lai hi Aizawl ani a akho chung kan tlan pel felvel chi a Aizawl khua hi akho thleng arema mun zawl tak tak mai omna ni a zinkawng ah hianin mu fo to pawni ma ila kan han zin wang fang an tlan wang fanga Aizawl khua han thlen hi chuan mit te hi a hadam song song thina nang ni pun ka ngai da nang chu min chom pui ve ka ringa voina hianin hei lunglei te po kan tan tlang do na karon ti lan ang te min lo thlir sak vele theu turin ka som chewani
这个走到帮看没对不对？Classic cafe Lawngtlai ah hian hei thil kan ei dawna kan kallam Aizawl kan ron pan lama khanin kan chawla an ei tur nei te atui em em a kan ei chunang angkha atuna hian kan zong chang lutu ka hei kan chawl le dawn nia Lawngtlai tan tlanga zin vei vak te tan chuan chawl ve ngei chi nia an thil siam te hi mun danga kan ei ang tho ni ma sela atui dan hi a sial bik em em meya insha ve lo ka hlawa in lo sha to fur lom mai thei boka kin dor chung an chei dan vel te po hi amoya an dor hi a fai em em meya an toilet a fai nuam box sia tin hei ei tur aran thleng ta a an rice te po hi a mix masala kan ti mai ang chu khang ang ho ka atok em em meya han ei le cheu phot me ang a Ồ, lấy kẹp bộ. Không may nè nè. Nè. Anh nên tắt tắt rồi. Lawngtlai le Lawngtlai in car kong hi Aizawl nuam to em em a achan ve item hi tiang kong pui zau tha deuh vek hi ni to a tlan chung po dar kar ni tha ve li kan manga dar kar ni tling lo tlan te po an om ka ringa kong hi siam zo vek to pe selang chuanin dar kar khat le tle ma hian Lawngtlai hi kan thleng zung sung thei tura ka din ngai ni exam ngai ti beru hi somnga mo Sangkha kha somnga kha thế bữa lúc về mình đâu vào cái gì mình lâu rồi ồ khá mình lâu về là sang ma sống lâu cái lâu lấy tổ ang mandi thar với cái này box ya beru không à cái này mấy Hale. Hale, là rồi lên. Ini giá trôi thì kha. Khơi pakatin. Sống nga lâu phở lắm. Thì khan à? Khơi nghe đủ rồi. Hay khan gì mấy? Chẳng cho thi lâu với lo. Thì khan lâu đã đi lúc rồi.